Just bounce to this. Oh, hei hi ta hian ka phone man lai ni ta ni hei hi chuan ta hian WhatsApp hei phone thar turan ta ka phone man turan ta tlai hian WhatsApp hi ala om ve lawa hei WhatsApp hi ka man lai ni ta ni hi ka chat zong zong ni ta chat po hi tamang reng khop mai chu chu hetlai hian hei kan backup don ani heta hian hemi phone a hian WhatsApp ala om ve lawa engma ei kalaran lawa chu wang chuanin chat vel kha engma om lo ni chu hemi phone chat ho zong zong kha heta hian ka da lut don ani ka man the engma lo sum lovin engma chat vel bo lovin ka message bo lo khanin tiang khan kan ti don ani tuna hian hemi ka phone pakhata hian ka man lai a hian folder a file manager a kan lutanga chuan phone storage a hian kan lutanga chuan hemi file bi ka hi WhatsApp file hi database ber hi ni ta ni hemi database hi ka message backup chu ni ta ni hi heng ho zong zong hi heng ho hi ka phone ta hianin ka da lut don ni chumi tur chuan ta hian gender a hian kan lutanga gender a hian kan lutanga chuan ta hian ka senanga ta hi chuan kalo receive ve thunga chuan scan tura lo om wangin ti hian ka scan anga amain connect ta ni chuan hemi folder a hian kan eta hian khami database folder a hang kan lut don ani WhatsApp a kan lutanga chuan hemi database bi ki kan tikanga chuan kan senang chuan ti hian tlai hian alo receive ve ngal ta ni hei kan enanga tlemin a file a rei deuh leka a file len to wangin tlemin a rei deuh hlek dona tiana azo ta ni chu hemi hi a phone ei chu tangkai to lawa kan ting kan da son ringa chon hi tuna a file om ho hi helai file manager a kan lut lenga internal a kan lutanga chuan zendara kan thil thon ni bang han zendara hian kan lutanga chuan ei folder a hian hemi hi om ta ni database hi ka heta ka phone ami kha heta hian ka da lut ta ni chu hei hi ta hian ka kat don ta ni ka katanga WhatsApp file a hian ta hian ka paste don ni ta hian WhatsApp chunga hian tiang ka paste ta ni ka da ta a chon hei heta hi aom ta ni chu tuna hian in ka phone ka sim card hi ka la chuanga chuan eta hianin ka phone pakhata hi ka man tura hianin ka da lut don ani tian ka sim card ka la chuka hei hi ni ta a cho heta hianin ka vo lut ve thung don ta ni ka sim card ta kha tang ka vo lut ta ni chuan WhatsApp a hian kan lutanga ta hian ka phone number ka chunga ka chuta a ka number ka chu zo hianin internet connection ka nei anga ya internet keng lawnga ka next don ni ta hian chuan ta hian okay ka tinga ta hian ka number a hian OTP ron thleng don ani
oh tuna hen aron thlenga aron verifying aron titani chon ta chi hianin kan continue don ta ni tlai hian kan continue nga kan continue zo vela hian tian kan next zelanga kan next zo hian ti hianin automatic in aron in backup to don ta ni hemi in backup chung hi tlem chon a rei ve de uleka nga retanga ya amaro chutuna hen aron landa na tang hian ten kan select vessel don ni ti hian hei ron lang ta hei a file size hi lian ang renga 1 GB nia amar tiang kan restore don ta ni मिला जो तू सारे बदले नजारे हैं मिला जो तू जैसे जादू हो गया है मिला जो तू hian azo to ta ni azowa amaro chu tan message ani ta amidia ro chu anexa po khanin ala ron in backup tur khan ala set thia ta hian min kan danga min kan chunga chuan kan next lenga hei azo to ta ni ta hian backup turin monthly a hian kan select mai nga kan dana nga chuan hei ka chat ho zong zong a kha hei aron omle vek ta ni ta hian helaya phone ro hi chu etami hi chu kan kalsan thei to ti na ni ta hian hei heta file chat ho zong zong hi hei ta hianin ain ang vek mai ni hei maro chu hi chu anua sim card ka poe wangin aron chemai do na kha hei hi tla hian media ho hi tla hian in restore don ani media ho ha chate ro chu hei tla hi in backup vek to ka message zong zong kha tla hian om vek to ni ti hian hei chu kan ngak mai don ta ni ole thir tu te in lo lok pui ngai ka be se ya trangkai taka he thil hin lo ti vea in lo mang trangkai ven chong comment lama te kan in thrilanga in lo lok pui ngai ka be se please like and subscribe. just bounce to this Yes.